Welcome to PC Shah's channel. Kon pui dai kan chol na in sang. Tuna ka thil ron soi tur hi thil thleng tak tak atong tu ngei min shilania a ming le anu pui ming te a thian pa ming te ro hi chu ka thup sak mayanga ama soyangin ka ron ziak don ani pahuai sen tak ka ni ka ti kher lo na in padoi zep tak ro chu ka ni lem lo thlasang le ram hoi ti vel te hi anom karing lo ti na ni lovin ka ton ve ngai lo wange ni atong tu te nan soi po hian ka hlau ngai lem lo kon pui dai sang tian soi thom hi tam hle a ka thian te ngai poin an tong ve to ni ome ke ro ka ton ve phot lo chuan eng ma oi du ngai lo mi khania ma se han ton ve ro ka du bi khau lo thung kon pui dai a hian mithi to thlan mu thu te jin veiwa khowin ram huain mu thu te le thilmak tak tak an mu thu te ka lo shave fo to thina lo ai ma chuan ngai nom ka ti thin karon soi tumber ka han soi to nge kumsang ni som pathum kuma kon pui dai le min wak kha kan na sha thau ome khata khan ke hi driver ka ni a September ni som ni pakhat zan ni taing ka sia kha zan kha tun thleng hian ka thei hil thei lova kanu pui phei chuan hlau chang le ngai tuat chua han mut thei lo chang pola nei zeu zewani zandar somvel chu pel to a kon pui le zan lo ning kar le min na sal tuk chuan ko nga dang vek maya kan tang rei to hle mai hemi le min na sat wang hian englir thei ma tlang thei lova ama tang dai to lo tang te pon om nual hloma lir thei tang khang po om nual ani heti hun lai hian zu wang e mema ato po to hle a asen chi khat chu kala kol ve a nei le mai mai har sadon ti ka hriata wangin thian te po ka hril phal lo ani hemi zan hian kanu pui chan chin moi le ka thian pa ram te chu ka hruai ve a ram te po hi zu du ve tak mai ani a ka zu kol that po chu mu lain ka phor phal thak lo kan tan na lai hi kong re lai tak fian rial em hi ni a mun po hi ane lom lo ang reng hle ni ti chuan kan tan rei hun tura hriat si lova ke ni po chu zaneng zat nge kan tan ve don ti kan hre si lo zu chu ruk thayang ber chuan ka phora ti chuan motor atang chuan ka chuak ta ma se ka thian param te chuan kan nu ne na motor lo om top chu du lo ni ngei turani minon zui ve a kan nu chu ma ni om tir ngot chi ni si lo ti chuan kan motor om na tangal halu tuk lo in ruak pakhat lo oma chuan ha chol pa in ti in kangkal ta azu po ka phor lang ta topa ti chuan ramte nen chuan kan in dun ta kan ti tui dun tran ta khop mai no pan lai te soin kan nui vak vaka kan zu in na mun hi kan motor om na tang kha na lalu tuk lo ka han tingot na nga ke han kal ve fe chu nga yani chutia kan ti bor lai chuan kan chol na in kong khar chu ron in chum dut maya driver tang ve dang ron chol ve tuman ni ringin ngai tha tak chuan ka wa honga ma se tu man om lo mak ka tiang reng hle mai kan nu chuan tunge a aron ti a ke chuan tu ma ka mulo mi minom fiam mai mai niang ka ti a chuta ka thian param te chuan kanom nala hi kon pui dai ni boxia asang an tile ngala thlasang ten lo niang e ti pa chuan a han nui suka ti chuan ngai tha tak chuan kan ti chunjom le chara zu po chan we vel chu kan in zo to sana ka ena dar som pani le chan we vel lo ni to a heta hian riak lo mayang u motor ri ai chuan anuam deuh zo khang ka ti a kan nu chuan angai lo motor riak zo khang u helai mun hi ka omati nuam lo riau mai ni china la khan kong karong ki kan oma an ma ni mu tur om lo le ngal ka hlau deuh riau ania ria chu chi lawang alo ti a ma se ke chuan eng em kan tinang ka ti thlata wang chuan min hnial ta bik lova mu turin kan in siama kan in siam fel nu chuan ama ang bokin kong karon in kik le ta dat mai ring deuh tak chuan tunge ni ka han ti waka ma se min chang lo ka thini na tuar ta lo tu phiang sen nge moni le ti pa chuan ka thowa kan nu chuan kal to lo mai ro ka ngai thamia lo nia
alo ti khur dar dara ma se ka kal lui ta thova kong khar chu ka va hong le a amang tho chuan tu man lo om lo pona ka chuaka ka hoi kuala tu ma mu tura nom bok si lo ke po ka ngai chu thazan to big lo chutia pona ka chuak chu ramte le ka nupui chuan min lo zui chuak ve a ramte chuan tunge nia i mu manem a ron tia ke chuan ai tu ma ka mu lo hom zia ka shabik lo ti ing ka lo changa chutia pona ka nom lai chuan kan ma zon taka chuan tuini om tak hi kan mai zona chuan ron in the thot maya kan phuna sakher mai kan nupui phei chu au tuara rang e me min in chunga chuan kan tlan lut veka kong khar po chu kan kal ngala kan nupui le ramte te ka ve en chu ka phuzok mai an maya chuan thi sen lo kai luai mai ani chu ramte chuan minon ena thiana i mai kha thi sen kai nia aron tile jok dai mai ka mai hu luam mai chu ka han tuaya ka kut ka en le chu thi sen hlir hi lo ni kan vai mai chuan thi sen chu kan kaya kan upui phei chu trap pur to mai ramte la chu khur chengal der maya thlasanga num chiang mai thi sen po hi thi sen tak tak ani arim chelutuk ati khur zoi zoya keiro chu lau ve vio mai la ka in ti huai sen luya mi tu emoten min ti thai mai zo kani engmani lovang kala ti trala ma se pona va chuale chu ka ngam to big lo ka lau ve tho ni chutia mang ang le thlabar taka kanom lai chuan pon lama chuan thoma ron om le ta thlat mai lungchiat mele me ma trapari chu kan reta kanom na intuk ver zone lama tanga lo chuak ni ber hian ka hria thom chu kan han ngai thla chianga min tran puiru khonga in min puiru tia mang ang au thomani au thom chu pakhat chawani lo le ngal mitam tak mang ang au thom tre ri vak vak ni ber hian ka hria a then chuan karila tram khonga in ei tur min pero u ti tenanon awa zan nuam tak chu ni lo han en fi angei chu ka du'a ma se ka thian param te la chet po chengam lovina ding khur zoi zoi mai boxi tukver lampanin muang chang chuan ka kal na ya kan upuila chuan lavin kal su lo le dro ti in ka kor nunga chuan min lo pot trok troka pen thum vel ka han pen le chu patling room ri tu ri kan shele ta ka ding chat mai kanom na in light la chu phe zuk maya aron di me le ngal thian mi padang hoi sen ve deuh hlek lo kal puila chu han fia dun po ka ngamanga ma se kan roi ber kher hi ramte a doi ve pa ngai taka lo ni kher bok nen keila ma nia han fia ka ngam big der si lo chuta le kanom na in chung chu ron vot ta em maya tukver kan khar phui veka kong khar po kan kal tha vek kha nia ma se in chung chu ama boruak pa ngai tak ni si kha avot em maya ke ni po kan khur ngal zoi thei hialani chuta kan upui chuan pa kalu hai lutuk ti in minong kwa thlopa ramte nen chuan kan boi pui ngala kan nu pang chu ka han khoya alo savur mai a khua sik ngal lua maya om ngai na po ka seto lo kamang ang tak zeta ni ber ramte la chuan trap pur chung hian thiana engtin nge kan ti don ti in min lo be buai chen maya lau vio mai la ti thei dang om si lo vin tak chuan lo ngoi ri te ti ngai na om hri lo ni hi tin ka hau shep ringot helai muna ka lo kal pui kher kha ka in chhir tak zetani patling room ri chu a kha tok chuan ron ri tua reng mai boxi ka ke morte hi ron hitle chuai thining ka hria bangkila chuan kan nu chu hroi pheing ka thu tha dam tira a sol ba lai te chu ka sin tira a vot tilu tuk chu khur dar mai chutia mang ang taka kanom lai chuan kan zon chia tuk ver chu lunglian takaron vom ang mai hian rong ke ta chuai maya ka phuna sal tuk chu ka kat dor thei hialani lau tak chung chuan ka phone lai chuan tuk ver lam chu ka va ena tungai ni engai du ti in ka han au ve ngota ma se tu man min chang lo kan nu la chu chaw tel tela theile theilo hian helai mun hi chu san vat teng u
cái dòng cồm ngâm tổ lâu aron ti tham tria ka mà se ram te chuan khur dur chung chuan ni lo pon lama son an trap pur chung hian lo tia lao ve tho mai la ram te doi lu tuk chu ben shep mai ka du patling ve wai to si lo trap pur reng mai te chuan karil ru ha na ti zual ka korlum hak lai chu ka phela ti chuan tuk ver zona chuan ka wazara kan pathum chuan hlau takin ganom khoma thom la chuan ning kian san der mai si lo chu ta le kanom na in chu tuai mo hian ron tlan hual vak maya a tlan pa chuan bang te chu thai ria kongka te chu ron soi vak mai lau chung chuan tungai ni ti in ka au ve vaka light la chu de zok maya chu rum ri la chu ring tel le ngal na tuar thomang tak te arak vak ri te le mangang au rol ri te ni ka korlum zar tuk ver zona mi chu ron tlathut maya chu ta tuk ver lam kan va hoi chu kan thil mu chuan min ti thlabaring kan hlo na po ti zual chiang kher mai palian me mai dum vek a mel po mu thei lo hial khopa dum chu tuk vera tanga hla lo te a chuan a lo ding run mai chu ta aban non phar chuakin min puiru ti inala ron aw vak zui kan hlau lu tuk chu kan aw vaka kan nu phei chuan en po en ngam to lo chutia kan nom lai chuan ka thian param te chu thal topa chuata chuan a leng or maya rang takalo tho chuak watin ka du lo min nuk son tu nom tuna khan ka ke an ron man atia a trap ti le ngal kan nu thlamwa ngai boxi ka thian pa la chu hlau lu tuk zuna che lo chau to ni ber lau chung chuan lau su engtin ma kanom lovang pin ka nem ram sama ma se keipon ka thu soi chu ko oi big lo ramte la chuan ka ke a min rom potalom not ka soi lo vin lek chuan atia ke chuan i lau wang mai ani kha min ti thai mai aniang kala ti tra la ma se ramte kha nuk son tun ti chu ka ria aum dana kha na chiang mai nima sela thei top chuat chuan kan nu le ramte chu ka thlamwan sama kanom na bullok pindana tang chuan enge moribur hiron om le ta ka soi thiam dan ber chuan dim bak sak lova chem puin sa ri chor hi ang ber chuta min puiru ka du lo analu tuk du tok ro tiamang ang au thom chuan a zui boka o khwa war va vat to se ka van ti tak em zoi in thom po chu re ve tiala thoma re to boka kan chuak to mai don em ni tia kan upui le ramte ka hanzo chuan an la chuak ngam lo na samai rei fe ka thlem nu po a pon lama chuan ngam tlat lo wang chuan kan chol nei na chuan ria mai kan tum ta ti chuan chuata kan muta mak deuh main tui takin kan mu hil ve thei ta mai boka thom po chu hriat tur om zui to lo chutia tui taka kan mut lai chuan kan nu chu ron rak thot mai ramte nen chuan kan har dun chiang te sin kanu pui chu bang hengin lo khur zoi maya rang takin ka va pan hala akuta vuanin engti ziange enge ni ta ti in ka va zota chuta kan nu chuan khur zoi in mi pakhat dum vek palian zet mai milom pot tholo pa a mel kharap thlak lutuk ti na trap zoya helai muna omreng zong ka ngai ngam ta thlot big lo ti te u motor la mai zukal to mai teng u ka ti ta a ma seram te le kan nu chuan pon chhun ngam box si lo an du lo chung chu ka chhuwa pui ta thowa ti chuan kongka chu hongin pona chuan kan chuak ta a pon la chu vot em mai le ngal kan chol nei na tanga kan motor om na hi lalu tuk chu ni lo ma se ke kal chuan kal ve fe ngai ka ti to kha chutia kan motor lam kan pan lai chuan thli thovuk vuka thilrim che em mai hi nam hum boka thlamwang lo tak zet chutia kan kal lai chu ka hnung lama tang hian tu emon hian minon nam dor maya ka tlu thel nge nung lam hoin ramte nang ma im ni minon nam kha ka han tia ma se ramte chuan ka khoi reng lo che nang mai in chui ni kha ti min lo changa
ma se kan hnunga minon nam tu khan om chiang ani minon nam kha kan hnunga hian mirong khoi tun om alom ka tia kan nu chuan tu man kan khoi lo che I hnunga kan kal char char alo ti ve box sia thlawa muang lo tak em chutia kan kal zel lai chuan kan pia loka chuan tui hori ter ter hi kan reta a chu tui hori te pom to lom lau to su kadang aro e mai tui chu vein teng u katia ma se tui hori kan riat na lam kan pan chu tui horeng reng mu tu rom lo chu mai ni lovin tui hori po chu top mak mai mak ti tak chuan kan ding reng ringot maya chu ta kan nu chu tre thota thap chungin rong kwa nga la ke po chuan lo kwa le tin engei ni ta ka lo ti wata kan nu chuan palian deuh mai lo kal thuta miron vuan thuta arim che mem le ngal ti na khur zoi zaya kan han hoi kuala tu man om der si lo ti ngai na ka shebik si lo chuan ikal zel phot teng u ti in kan motor lampan chuan kan kal ta zela akha tokin min puiru ka du lo a sheu me mai ti au thom te chu kan thre chun zom zel boka a topa chuan motor om na chu kan thleng ta motor chu ti nun ka han tuma anung thei ta tlat lo rei ngiel ka han tum po chuan anung thei chuang reng reng lo chuta kan motor ke chu thep ta suai suai mai chek tuma motor atanga chhuak ka han tum chu ramte le kan nu chuan an phal lo na samaya ti chuan motora chuan kan pathum chuan kan om reng ringot mai ani thomla chuan min zui zele moti mai tur chuan asalutuk ana e mai min chan ram te u tiamang ang au thom te chu kan hria kan nu la chu a khosi ka sang tel tela amang an thlak tak zetani sanaka ena jingdar thuma pel to khuwa han var har te lul em chutia laule thabar taka kan omreng nu chuan zoi zoi in khuwa polo var ve tanta a leimin po chuan min la dan reng awang chuan ti theiom der si lo chuna chuan motor ke ka thlaka lo thei lovin zan ria le mai chu ngai ta motora chuan rong bolin chote kan ei ta a zana lo thlen chuan motor chu tu man kan chhuwa san to lo thom chu kan threng thowa ma se ma zan ai chuan hlo na te po chete chuan a zia ta deuh helai hmuna kan tan chung zong hian kan nu chu khuwa sik char charani tu nuwa kan hriat le dan chuan khalai hmuna kan cholna ina khan papakhat lo boral to ni oma ma se a chanchin kim chang chu engma kan hre zui ta chuang lo ani Atop ta